Hello kan lo dam tlang em umm hun rei tak kan hmu leh lo ta vawiin hi 13 ni 13 August 2022 a nia chuanin Independence Day kha kan thleng leh tep tawh a Independence Day hi ni 15 August a nia ni hnih chiah kha hei India flag te hi. Tiang kan la vek a, kan bel chho tan ta a nih chu maw Independent Days kha rawn thlen tawh dawn vang khan company hian a ngai pawimawh ve a, staff te ho hnenah hian a sem vek zel a, chuanin vawiin tunah hianin Dariat leh ah minute 35 pawh a nia chuanin duty turin ka kal dawn a coach ka nghak mek a, ah chumi chhung chuan video short video rilru awm ang ang te kha rawn sawi chhuah leh ka tum dawn a, a bakah tunlai. Umm channel a hming tiin ka siam ve kha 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 ih enge dah khat lutuk chuanin enge min lo ngaihhlak ngaihhlut sak tu te kha in zawm ve bawk si nen khanin siam na tur hun kha ka nei vak lo a bakah umm keimah hianin mobile phone bak lo chu enge editing tih vel kha enge engmah khatiang camera vel kha ka nei lo vang khanin en te pawh kha a lo hrang thin maithei a mahse min ngaihhlut sak tur zawng zawng a thian fel tak tak te ka thawhpui zawng zawng te chungah ka lawm em em a chuan vawiinah ka thil rawn sawi duh chhan chu ni ahh tunlai ah hianin ngaihtuahna ahh chi hrang hrang hi a tam em em mai a keimah ah pawh hianin buai thlak ve anih chu maw ngaihtuah tur kha tam ve lutuk a hna chungchangah te in leh khaw in lampang te nen hei ahh kan rinna kawngah pawh ti teh ang ih enge Pathian hi kan hlat sawt hle in ka hria a ih ka thalai pui te pawh kha Mizoram ah kan awm kha chuanin inkhawm te kan tih mahin a Pathian faka chawn mawi te kha nuam kan ti em em khan engatinge hetlai ah hian Goa kan rawn chhuk thlak hianin inkhawm te kan thatchhiat em em mai le tih hi ih ka ngaihtuah a nih chu ni e hna kan thawk a ih kan inkhawm hman miau lo. Kan ti thei a nih lamah chuanin chhuan lam kha ni ve thei tho mahse Pathian kan duh tak tak a nih chuanin khang kha chhuan lamah hian a tling lo e ka ti a then te chu Sunday ah te kan off a off day ah pawh enge inkhawm chhung kha rei lo a nih chu maw bakah hetlai ah pawh chuan inkhawm an siam dan kha dar hnih dar hnih ah khan inkhawm a nia hnih leh tan chanve a inkhawm tan nia dar li leh chanve velah chuan kan bang vek tawh maw. Tlemin a rei ve deuh hlek a chhan chu ih program kha engemaw neuh neuh kha a awm ve a tiang kha chutiang vang khan a rei ve deuh hlek a inkhawm erawh ih enge tum chuanin ih thiante nen maw chuan darkar hnih thum pawh kan spend thei kan hmang ral thei mahse Pathian biak tur hianin awi ka hman lo ka mut a chhuak mut ka kham lo ang duty ngai si. Chhuan lam hi kan nei fer fur hlawm hi ih kan in en chiang hle a va han pawimawh em ka ti ka vei ve tawp tunlai chu a chhan chu maw engtik ni ah emaw chuan Lal Isua Krista hi a rawn kal dawn khanglai tuna chhuan lam kan nei ho te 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 kha khanglai khanin ah ka hnenah rawn kal tur khan chhuan lam i siam zel a keimah min rawn. Pan tur khan keimah bula i rawn kun dawn khan chhuanlam i siam zel a, khawvel nawmsakna, khawvel hlimhlawpna ah chuan hun kha i nei zel tho sia, hna i nei a, keimah hna ka pe che a, ka hria che, ka hrethiam che, mahse min biakna hun pawh i nei lo, ka tan hun i nei hleinem, tunah chuanin ka ka mi hriat ngai i ni tawh lo min tih hunah chuan a rapthlak dawn lutuk, umm ni e inkhawm vang chauh hian vanrama kai thei chu kan ni lo, kan ni teh lo meuh mai. Mahse, ah inpawl khawmna a kohhran ho te nena inpawl khawm te tawngtai bible chhiar tam te hi ih ringtute tan chuan nunna hnar pawimawh lutuk pathum a tel lo kan awm theih loh tur kha a ni ta a ni chu maw. Ih kohhran mite nena inpawl khawmna eng nge ih a huho a Pathian faka zai ho na nei lo reng reng chuan thlarau kha a famkim thei lo. A chhan chu engtin nge kan tih ang mahni chauh chuan ni e Pathian hi a hmun leh hmun zir chuan kan be meuh mahse keimahni chauh chuan maw bible chuan engtin nge tih inzingah mi pahnih emaw pathum emaw an awm chuan a hnih an hnenah ka awm zel ang a ti. Mahni chauh ai chuan kan thiante kan eng nge ih. A huho a Pathian kan fak kan sawi mawi chuan keimahni ah pawh khan thlarau thianghlim kha enge a lo cheng hma kan ti dawn thlarau thianghlim kha ih kan hnenah khan a awm dawn a ni maw chu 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 chuan tlem te short sermon tih takah khan ka rawn sawi chhuak ve leh duh a chuanin ni e mihring kan inah chuan in enge in ngaihdan lo deuh pawh sawi chhuah te pawh a lo awm ang mahse ih mihring reng reng chu ngaihdan kha a inang thei lo hrim hrim a ih a lak dan te kha min lo thiam sak ula ka vei ve a nih avang khan tunah hian rawn sel chhuak ngei ngei kha ka tih tur niin ka hria a ka rawn sawi chhuak ve leh a ni e ka lawm em em a min en sak tu te zawng zawng chungah ka lawm a ah like leh subscribe te kha min lo tih sak leh chur chur ula in fel hlawm em kha lo dam ula lo hrisel ula chhungkua chhungkua tan mi pawimawh mi chinfak awm mi tha tak mi fel tak lo ni zel turin Lalisua Krista hming duhsak hmasang ber ka hlan vek che u ka lawm lutuk e.